cái này muốn kim à cái này à cái chuyện anh in pandemic in nuôi mẹ cả số thị lai chuan hệ sĩ đen control turin total lockdown này anh à chú vàng in này kan man em mà social media à kan active em mà trend khatin thurin tlak lo te kan lo le lin awang te tin trend khatina kan zel din ti te kan ngei ruat na te pathian thu ne na chom pol pe a kan lo soi wangin mit tam tak chi a in ru hoi lam tur po sha lawin kan mang ang ti te ni in kan sia chu wang chuan ta tun na yan he ve doi kan siam ve roya tu ma ta lina ho puina alo char ve ta kin ti thu a he ve doi kan siam ve roya ni a an siat tura kan du chu social media ai chon thu thang hi tam don a leng ze dona dona po India ma black fungus aron luar le me ka outbreak hi enge chan aron luar chona chan hi enge a chan tak la chiang lo ma se la kan news kan mo ta chuan covid patient steroid attack na sat tuk te tin invent tu ma nia dam doi lo ai ve pop ang chi te le doctor license nei lem lo khatiang lo ring lo ron te wang te ani nge ti te omadin oxygen lampanga ni tui bol lo awang te ani ang ti te po oma soidan sang aloma oma amaro chu tu nen jir chian ne kan te tiang chuan a thar po la rom deng zel do na chu wang chun in soi thei nei chu amo zel di ti ngai ruat ti hi chu adar reng do na chu wang chuan nu le pa abikin tum lama upa ten WhatsApp te group te mizo tonga le lin ron ta kan chiara ne ho ma sapera ti thin tu ro ka ding chu kha thu kha khoe to nge an shep ti khangai to ula ma sapera ni ta tin English in chhe mani thei chuan khovela hian chudeng sir chiang tu World Health Organization kan ne ya in US kwan CDC and pia Center for Disease Control and Prevention an nei boka chu patni te chuan eng shileng ko ni se not na shileng reng hi azir chian nan nei thina ni chu mi te sai ta chuan an en pat mai la hi adik reng em ti la ya ka thulaya chuan azir chiang tu ten an zir chian na an da kha a him nge ani hi kha kan shet kan duwa achana chu tu na hian covid a po hi thing kan tiang da zir riat tek ani lo ama lo in new date le train box ya zir berzel thul thara zel riat thara zel ani wangin adik dar athaber pol la riat le lo ani ya chu mi ani wang chuan etlaya azir po azir mang le lo tena kan lo le din vengo mai ang chi te chen khatin an website ti lar na tura mo an ma ni in ti lar tura an ngei dan an soi an zia te mizo tong kan lo let ding kan lo the dar thin te po hian midang tam tak kan ti chi ai ni ti te po kha a ti thin te po yan thri thari la ka duwa chulai chon the dar tur om le the dar lo tur om te po i kan clear thiam hun to he te pon kan thri a jean kan soi mek la ya nu le pa te abi takin khatiang mizo tonga thuziak the dar alo kal re ngamo mi thi soi a local re nga ni mo pon in dong mo in pu mo in chiar mo in ngai tha mo pon ro se kha khan khonge a be chan enge be chan ama khan azir chiang em ti lai te kha lo chut pa sata ula ale ting tu mo asoi tu mo khan azir chiang em ti lai ka lo chut pa sata ula chulaya chuan azir chiang lia in ring ani pon azir chiang lo nia in sia ni pon eng pon ro se ichina ka soi ang khan eng chule ko azir chiang tu ten oma doctor thiam ro ko vel puma mi te in khai kho ma anjir na anga kha a report lu khom na chu WHO kha ni lo the lo WHO ase kan lo kho ma wangin WHO website ta kan adik le dik lo check ula in CDC Center for Disease Control and Prevention website ta kan adik nge in tu kan lo check ta ula chulaya chuan English in thiam lo ni pon in tu in fa te jing a thiam khan nge nei to don tunang huna chuan chuan khati zong khan nangma ni ka atu lo in lo chi ai lo na tur lo in lo thabar lo na tur te ri ru tu lai rap te oma vaccine te po langam lo te ndo om lo nan te thudi viet na chang kan thiap ti na ta te ki soi te ti hian karon chiang ve roi mai nia
ka ti ve thei to ka chu a description a ni a hnuaiah khuan asira khan down arrow kan click chuan description kan lo lang dawn a he video clip description hi lo lang dawn ta a description a khan WHO le CDC website link hi ka lo da anga khalaya khan in share tu ko in hozong thin dawn nia chulaya chuan thudik a chiang nge a chiang ber zo ko ni azir thiam tena anjir chian chin zel an update te omawa khan helai website a en nei khan chul lawa chi ai pha lawin thabar pha lawin tui lai rap a om lawin thudik khakan thre zong zong thei don ta anjir chian chin do then te pon kan thre zong zong thei don ani ti lai te kha vo in ni a hian he clip karon siam than chu ni a ti khan ka du tok mai nga tum danga ai tiang tangkai tu dang ala om le ni pon kan da siam del le cher tu ra te ko ngai ta ira tho me e video lo sir ve ba in he na lo ko chit ta che